tun truma chuan document print dan le print setup dan te kan thlir ho la dawn ani hian kan mawngin he document hi kan lo print du ta hian phek sari thleng om ta he document ni kan lo print dawna control le p kan hmetanga ti hian a rawn lang ta tichuan printer nge kan hman tih kha printer te kan thlang dawn ani ta hian kan printer hmana kha kan thlang anga tichuan he ti lai hian copy zat tur te kan du zat kha tan setup na ma tichuan entir nan kan document printer kha phek thumna le phek ngana chaute kan print du chuan page te hianin 3,5 kan ti dawn ani chutiang zel chuan he ti lai chungah hian kan mawng hianin settings print custom range te hianin kan click anga a vai kan print du chuan print all page te kan click anga kha set dawn ani tichuan la print mai lovin printers property te hian kan kal le anga document size kha eng document nge ni A4 nge kha kan select anga legal te kan lo hmang ni chuan legal a han kan set mai anga tiang khan A4 kan hmang ni chuan A4 a han kan set mai dawn ani chuan quality tih te hian standard ti chu pa ngai ni mai ta draft a te kan lo set ani chuanin kan thil print a kha fial lo deuhin a chuak dawn ti na ania tichuan he ti lai ah hianin more option te an kal le taila tichuan document size a in legal lo ni ta output paper te an same as document size te hianin he kan paper select a kha legal a lo ni to chuan hnuaiah pawh hian legal kan select ve le dawn ani legal kan select lo chuanin a margin te kha print out nu hianin in rual lo thina kha kan thlan phim phur angai ni tichuan he ti lai hian watermark ti te awm ta khang chu watermark kha chu kan du lo ni mai a do not copy ti te kan du chuanin kan thil watermark kan ti chuanin kan document kan thil chhuta ten hnuai ti mai la a hlim thla ang a khanin he kan select a ho hi lo lang dawn ti na ni tichuan tuna ka printer ka select a hian color printer ani lo wangin color printer kan lo hmang ni chuan he ti lai a hnuaiah hianin color ti le black and white ti lo awm dawn ta kan document print tur kha color te lo ni chuan black and white ti te kan lo click ani chuan black and white in a chuak dawn ti na ni a color kan print ngai te lo ni chuan color kan select dawn ani tichuan a top ber atan chuan kan printer a kha kan document print out te kha lo fial lo ve thei ta a lo rang deuh kan set up dik lo wang ni lovin a lo rang deuh thei ta kha printer problem te pawh ni ve thei a chuan maintenance an kal taila ti lai hian head cleaning ti te awm ta power ink flush ti te awm ta a head clean te kan du ni chuan head cleaning ti han kan click anga tichuan start ti hianin kan hmet dawn ani tichuan khang kan head cleaning ka chu lo dar tha tai langin tichuan document kha kan print tur kha kan select a kan thlan vek tawn hnu khanin kan okay nga tichuanin print thei tura kan dah vek tawn hnu khanin kan select vek tawn hnu khanin print ti hianin kan click dawn ani le tun ruma tan chuan kan du talk le pot anga video dang nen kan on let le dawn ani